Ole tuna kan hmu mek hi chana kung ania hei kan hmuang hianin asang em maya Mizoram hianin hetiang ang tluka chana kung sang hi a om thiang emaw ti ngai tu na atam hle maya a lo lampang te phai lampanga chin ani lem lawa tlangram mani chuktu huan kan ti mizowina kan in kot kai maya kan chin angkha ania chutiang achuanin hei in kot kai maya nula rote nan ching venia a hmu piang in makan ti me maya chuwangin keini channel lampoin kan ron tilang ve zoi ni hei kan hmuang hian a hmun thren khata chon an tram thing an tram kan tiang chi te kha an chinga amaro chu kan hmu tak ang hian chana hi asang em maya alei hi tha em lowa kan han bel chen po hian maro chu a dur te po alo petra ni theya hetiang tluka chuktu huan kan ti sang hi om thei do nem ni o kan tia Mizoram hian lo om ve thei te po ani mai theya ama ni lo ching ve te po in om mai theya amaro chu kan hmu to china chuan hei an sang em maya hmunam thamani ara po a tha in a par tha mitam tak chuanin soitak ang khan aji khi asian line chome tui tak an to thina chutianga te chanan sik thina wang hian hetiang hianin asang theilo te po ni mana a then khu an ro ve tan to kan muang hian asir vela iskut te ti khanan chinga ama in kot kai maya ti hian chana lian sang tak ti teang lo chinga trok te te po hei kan hmuwa risel na thadon hle mai Mizorama chana kung sang ber ani mai omange ti hiala akap sona kan soi chu amuna nge inte tur chuan kan chuk thlata a ti chuan inte na mun ol rem lai chu zongin kan lut chhole a kan huang khian chana hi azam chi deuh alo ni wangin ngil taka hanti din harem maya amaro chu asan zong keima tang khian in hriat thiam mai karing fit nga le in chi somvel chu ani karinga keima ngai dan chuan keima hai ta tanga kan chu dan chuan ai te pon alo sang mai theye hetianga aram tha po ni hleilo mani in kot kai maya chana kung thatak mai ani thei hi ayan kol tu hian lei tha in avurna sa hle ti a hriat mai ome aram leilung kan hmu dan phei kha chuan at se em maya alei hi asakin lei thil kan tiang tak tak hi a hmuna kal chuan ani hian ka hria amaro chu hetiang te fakkowa chana tha an nei thei hi en kol tu azir alo ni don hi ti in ka ngai tu alet vong hialani mihring nun le khosak phung ran le kan thlai te nen lam hian an chunga en kol tu tha kan mamozia alang chiang hlemai he video lo thlir tu te zinga po hian huan lama thlai chin tui riau te po kan lo om mai theye heng kan hmu tang te hian kan huan thlai kan en kol na konga hian that takin ra an chuain paran chua the ni ti hi kan hriat chian apoimo hle mai midang te ti hmu tuwa tangzelila mani huana thlai lo kan lo chin ve hian kan e in tur tam tak alo sefa leingai lowin mani chukto huana mi ngei tuile hrisel tak chu kan ei thei alo ni ole khati zong kha neri phot sela thlir tu te video te tha muno milo te ni chuan like milo me saka milo share sak turin kan so ma cheu